Kan program entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka han buk cheu a ni. Tun tum Krista avanga hlawhtlingte tih hunah hian Pu Van Hmingliana dawrpui veng kawmna kan nei dawn a, a chanchin te a chi hrang hrang tun hma te pawh aniang a, tun thleng mek te pawh aniang a, inkhawmpui ropui tak khawvel huap chhimin USA a kal haw hlim hlawt a ni bawk a, tin amah leh an chhungkua hi Mizo tena kan hriat lar em em Pu Van Khama family an chhungkua a fapa a ni bawk a ni. Chuvang chuanin chanchin ngaihnawm tak tak Pathian hnathawh te i khang kha ngaihthlak tur a awm dawn a, ngun deuhin lo ngaithla ula, hlawkpuina malsawmna thar inchhar ngei ang tih kan ring a ni. Le hei helaiah inkawmna hun kan han nei thei dawn a, pu tauh tiin kan ko mai che a, i thiante nangmah hrelar ten an kawm an koh thin dan ang che in. Kha kha min lo inkoh dan han thlak thut hi hriatthiam eng nge thiam hi harsa a min lo hrethiam la. Tichuanin hei keini chuan kan hre lar che a inthenawm lawk kan ni a helai maiah hian mahse family background te kha min han hrilh ve leh reng reng la introduction kha chhungkaw chanchin te tikhanin nu leh pa unau te Tin, nupui fanau te kohhranah eng nihna nge, khawi kohhranah nge tih te pawh i duh duh kha i family kha min hrilh phawt la tichuan kohhran chu i ti leh zawk teh ang. Awle, ka lo awm khawp mai. Keini chhungkua hi i kan bul tanna kan pu kan ka pa pa hi Pastor Vanchhunga a ni a, tin ka nu Hi Laldengi a ni a, ka nu pa hi Pastor Haudala Baptist chhim lampanga Baptist Kohhran Pastor lar tak mai a ni ve tho mai a chu a keimahni engmah ni lo mai la Pastor chhungkua atanga lo chhuak chu kan ni ve hrim hrim mai. A nih tak chu chuti chu Pastor Ih lehlam lehlam ah nu leh pa lam atanga ih rawngbawltu thlah in lo nih chu. Tichuanin nu leh pa te nupui fanau chanchin kha. Aw, ka pa hi china kan sawi tawh deuh ang khan Vankhama la puahtu hi a ni a, ah keini unauah hian ih kan rual deuh hlek a, kan unau zawng zawng phei chu Kan vai a chhiarin 40 lai kan nia, unau rual tak mai kan ni thin a, marawh chu vanduai thlak takin a tam zawk chuan mual min liam san tawh a, eng emaw ih dam lohna avang te, harsatna avang te eng eng emawin mual min liam san tawh a, marawh chu eng emaw zat chu an la dam ve a, ih nia. Han hriat lar theih tur chuan kan farnu te lampang hi an ni mah mah. Vanhlupui hi ka u a nia, ka u u leh a nia, chuan Vanlalruati hi ka chhang chiah a nia. Aw, tin ih kan thlah te zingah hian music hi Nu leh pa atanga lo duh tawh mi kan nih avangin kan blood ah hian a awm deuh vek a, keini pawh hi kan tet lai atanga music a chawi len chhoh chu kan ni ve hrim hrim. Ni e, inchhungkua hi chu kan hre lar em em a, i u Pi Vanhlupui pawh kha hei tun kan programme ah hian ka kawm tawh, ka interview tawh nghe nghe a ni. Rimawi chhungkua kha in nia enge Mizo fate tan hla tha tak tak kha i pa in a phuah chhuak bawk a, tin i unau ten an phuah bawk a, an sa bawk a, tiang khan nangmah pawh i tui thin a, ih khang kha chu nakinah kan han luh chilh leh lawk ang a, Kohhranah khanin khawi Kohhrana nge i lawi ih tih te kha tunah hian eng dinhmun nge Kohhrana i chelh mek tih te min hrilh thei em? Aw, a lo awm khawp mai. Seventh Day Adventist Upper Republic Church, sawmi Upper Republic ah sawn kan lawi a, Ah tunah hian elder ih upa kan tih ang hi hna hi ka chelh ve mek a ni. A nih tak chu. Tichuanin ni leh nangmah hianin enge ih hla phuah te i nei ve reng reng em? Music ah hian enge i tuina ber, i thiam ber nge thiam deuh vek zawk? Ah hla phuah chu ka nei miah lo. Ah kan music kan khawih ve lai thin khan Sangazukua sawm buai ram buai hma deuh atang khan kan tui ve hrim hrim a, kan unaute pawh hian ih A hlawm te te hian group thum vel hi kan daih ve a, i Ruati leh ka u chiah Vanchhingpuia nen hian The Little Choppers ka pa khan min vuah sak a, kan group hmingah khan a lo chiap ve mai mai ni rawh u, a nangni zawng i inla inla nep em mai i The Little Choppers ni ula tia chu pawh chuan kan zai ve hrep a tin rambuai hma chiah a Mizo National Front ina General Conference an koh hnuhnun ber pawh khan kan zai a ni kan unau thum hian a chingchang hi ka perh ve thin. Aw aw chu a lo chiah ve mai mai rawh u an ti na a Mizoram kha chu in al hneh hle tho in ka hria tichuanin ih a nih umm. Kohhran hei tun hnai lawkah khanin ih Kohhran aiawhin maw kha kha i kal a, USA ah khan inkhawmpui ropui tak mai khawvel huap kha a awm a, Seventh Day Adventist Church in khami inkhawmpui kha a nia, kha kha eng ang tak nge nih, eng inkhawmpui nge hming tih te, tin eng aiaw kal nge i nih tih te kha min han hrilh ta phawt che. Aw a lo awm khawp mai. Ih Hemi kan inkhawmpui hi mi khawvel pum huap 68 quinquennial an tia kum nga dan zela i inthlanna nei thin kan nia khawvel pumpuiah hian chu chu a vawi sawmrukna inkhawmpui vawi sawmrukna chhimin San Antonio City Texas ah kan zung nei a. Chu chu i Mizoram aiawhin i kal nge India ram ang in? I Southern Asia Division hnuai ami kan nia keini Mizoram te pawh hi. Tichuan i vanneih thlak takin a ka dil leh ka han nawr ve pawh ni hran chuang lovin Southern Asia Division atang chuan layman atangin delegate palai in min rawn thlang ve nawlh mai a. Keini layman a hi I North East India atangin pahnih chiah thlan kan nia. I pakhat chu Meghalaya atangin i Doctor Sumo i khumi Meghalaya University a an professor thawk lai mek hmeichhia pakhat nen layman chu kan pahnih chauhin kan kal a ni a. Chuti chu Mizoram mai ni lo North East aiawh i lo nih chu maw? Tichuan ni leh Mizo kha dang kal ve an awm em? Aw awm e i Kan General eh hemi kan conference kan Mizo conference a kan secretary lian eh Pu Lalnilawma Upa Lalnilawma ih Kawlni leh Pastor Zohmingliana chu chu Tripura circle leader kan pathumin ih delegates ang tak chuan kan kal a ni. Eh a nih tak chu. Tichuanin in inkhawmpui chanchin kha I duh duh kha min han hrilh tawp phawt mai la tichuan zawhna i sawi atang khan ka rawn zawt dawn che nia. Ale a lam hla tak la kal lutuk ngai lo ka nia foreign phei chu USA te chu ka vawi khat kal na nia kan kal dan hrim hrim a kha a parat ang reng deuh a thlawhna te lirthei te a I thlawh na ten kan thlawk nasa, kan kal nasa, ka tan chuan thil thar hi a ni deuh vek mai a, kan zinna leh kan zuk kal dan zawng zawnga leh a thlawhna USA thleng tur khan a vawi ruk lai mai thlawhna hi kan thlak a, a ropui ve khawp in ka hria. Europe ram Lufthansa airline in kan kal a, Europe ram ah te kan fang ve nual a ni. Aw. Tichuanin in tihna hmun tak kha Texas kha a ni ta a, tah chuan engzat nge kalkhawm inkhawmpui palai zat ang te kha hriat thei em? Engtin nge hun inhman dan chiah? Hei thlalak chu ka nei a, ropui hmel khawp mai han en ringawt mai pawh hian maw? Nia, khawvel pum huap a nih ve angin a kalkhawm hi kan tam ve khawp mai a, ram ram 280 leh hnam hrang hrang 168 kalkhawm kan nia. Chuvangin a tam khawp mai a, Sabbath ni kan ti a, chawlh ni a kan inkhawm a kan tam ber tum khan mi 7000 chuang kan ni a, kalkhawm a kha. Chu chu ni leh in tihna hmun kha khawi lai auditorium nge engtin nge khawi hall nge stadium nge emaw engtin nge an koh eng ang a pui nge a nih tih te kha. Alamo Alamo Dome an tia. I dawm lian em em mai. An sawi dan phei chuan tun hma pawn hei Pakuia te pawh an in hnek tawhna thin hmun a leng tam em em mai. Mi nuai tel tak meuh mai lenna hmun dawm San Antonio City a awm a ni. A ropui khawp mai. Tin, a dawm piah chiah khan i a va piah hla lutuk lovah khan building Building ropui deuh mai pakhat chu chu exhibition te eng eng emaw ih tihna tur atana an dah kha a ni a, chu building chu Henry Henry B Gonzales Center an ti a, Henry B Gonzales Center ah khan ih inkhawmpui chhung zawng pawh khan hemi Keimahni kohhrana department hrang hrang te khan exhibition te an lo nei a, inkhawm a va kal i delegate ina business meeting te neih lai pawh khan khang ho kha chuan an duh tawkin khami booth ah khan hran hranah khan thil a thlawn a semna tam em em a lehkhabu te thil chi hrang hrang engkim mai an lo sem a, CD te a chik tul ang ang khang kha mi Pui tam zawk kha chuan an enjoy ber zawk a chu ni pakhat ah chuan. A nih tak chu. Tichuanin nangni eng eng nge part lak te nei em nge a zu ngaithla ah in tang khatiang kha i khami eng nge helai South Asia maw khalai aiawh te khanin eng nge tih in nei em? Keini chuan kan nei pha lo a ni. I delegates kan ni ve a, amaherawhchu delegates hi a pawimawh khawp mai a, an dah pawimawh a. Hemi khawmpui pumpui, khawvel pumpui huap ah hian delegates hi sanghnih i zanga chuang kan kal a, i a nihna takah chuan chu ai tam hret chu ni mahse a kal kim lo te an awm ve a, sanghnih zanga leh 70 velin kan attend a ni. Chu chu a facilities te pawh hi min pe nasa a ropui ka tia, hei hi Pathian a khawngaihna zara Malsawmna kan dawn liau liau niin ka hria a, a kan kal man zawng zawng i kan taxi lam hian min tum thla vek a, pakhat hma kan seng ve lo va, tin khulaiah Texas a kan zuk thlenna hmun San Antonio hotel hotel ropui tak mai Hyatt Regency i khawvela hotel group ropui te zinga mi pakhat ah Five star chu a ni chiah lo an tia, four star hotel ah min dah a, a kan hmuh phak loh thil hlir kan dawng a, tin delegates hian nupui te leh family pawh duh chuan hruai theih a nia, chu pawh chuan la phal leh zel a, mar chu van duaithlak nge kan ti dawn ni, kan nu hi kan sawm ngun teh lul nen ah. A kal chak lo deuh nge ni in lam ka ngaihtuah te tia phatna zawnga kal ve ta lo va, pawi ang reng khawp mai. Nu thenkhatin an han phur, an han chak dawn teh reng nen tiraw. A mak khawp mai. Inchhung lampang lo ngaihtuah a nih chu khatiang te pawh kha tha vek e. Tichuanin eng nge inkhawmpui chanchin dang min hrilh duh? Speakers te nei engtin nge hun hman dan maw khatiang kha min han hrilh thei em? Kim chang deuh. Kan inkhawm dan hi Morning devotion atangin a awm tan a, i dar sarih vel atangin tan a ni vah mai a, a kan zuk. Ni engzat chhung nge kha? Ni sawm chhung a nia, July ni hnih atanga ni 11. 2015. 2015 khami ni sawm chhung kha inkhawmpui lai taka chu a nia, a amaherawh chu kei inkhawmpui zawh ah pawh khan thla khat chuang lai mai kha America hrim hrim ah khan i Ka cham kual ta. Awle, kan inkhawm dan chungchangah chuan zingah morning devotion kan nei a, chumi hnuah chuan a sermon thusawi te a awm leh thin a, ropui thei khawp mai thlarau mi tak tak te kan General Conference atanga thusawi tura an thlan chhuah te sawi a nia chuan a hnuah business meeting kha kalkhawm a nih khan agenda kha i Ropui tak tak sawi a ni thin a, khami agenda sawi naah khan keini delegates ho kha chu i kan tel ve ngei ngei a, a tulah phei chuan vote nei thei ve kan nih avang khan i khami agenda vote thlu tur khan kan pawimawh ve khawp mai kha ti lai na nana chuan tin invitees te pawh tam tak an kal tel a, kan Mizo zingah te pawh an kal nual a ni. A nih tak chu. Tichuan, engtin nge speakers bakah khan Hun hman dan ang tlangpui kha item hrang hrang te awm nge tichuanin in ngaithla deuh ngawr ngawr nge han tlema han entertainment program ang deuh te maw han phur awm deuh te zai te khatiang chi in han engtin nge niang khatiang chi kha awm em ngaihthlak ngawr ngawr lo deuh kha. An program hi a pui khawp mai a, an program set dan hi i Zai e thusawi ngawr ngawr a ni lo. I a kar lakah khan thil engkim kha a rawn inphum a ni mai. A chang chuan orchestra leh brass band tiang ho chi hi aw hetiang ropui tak mai hi division 13 khawvel pumpui hian a awm a. Division atang chuan anmahni division ta kha an rawn keng theuh a, khang ho kha a kar lakah khan i neih deuh zel a nia. Tin, zaithiam chungchuang bik te. Zaipawl te khatiang ang kha a kar lakah khan a inthak chuat mai a, tin a ropui ka tih pakhat chu an hun hman dan hi ropui ka tia, an punctuality hi a zir tlak tak a awm a ni. Pakhatin thu a sawi a, a sawi zawh tawh dawnah chuan a hnung lang thei lo lamah hian pakhat chu a dawt leh mi tur kha chu zai tur an ni emaw thusawi tur an ni emaw an lo ding reng tawh a ni. Gap a awm lo reng reng a, second pawh hian i awl a awm lo kha kha ropui ka ti, zir tlak ka ti. Chumi chu i lo ko ngul tih a guitar han herh leh emaw mic han check leh emaw a han nghah leh deuh vang vang lam kha a ni lo ni maw? An ti lo a ni kha kha chu. An hunah khan rawn che chat chat a nih chu tiraw hei hi an hnam pui nge nge hi chuan an entawn tlak thin khawp mai. Ni leh nangman enge i hlawkpuina kha kha ih chi hrang hrang kha sawi tur i ngang tih ka ring a, thlarau lamah mi han hrilh la Pathian thuah te hmasawnna te maw kha kha testimony thar te pawh i rawn dawn ka ring. La ropui khawp mai ih testimony te pawh a ni tho bawk ang a, ih khulai hmuna inkhawmpui a ka zu kal khan thil ka ngaihtuahna ka rilru a lang deuh ber pakhat chu Pathian hi Khawvel ram ropui apiangah hian a ai ropui zawkin a chuang zel a ni tih hi a chiangin ka hria. Mizoramah hian kan phak tawk awm lek lekin Lalpa hi keimahni chungah hian a rawn chuang thin a. Hnam ropui deuh leh thil ti thei deuh leh America meuh super power nei ram ah phei chuan a chuang nasa leh zualin ka hria, a ropui ka ti lutuk. Ka van hre chak em, chu chu engtin nge i rilru a rawn thlen dan hian hrilh teh i hmuh dan. Hnam fing zawk te leh ropui zawk te leh a thlarau a khat kan ti mai ang kha ang ho thusawi ah khan engkimah khan keini ai hian Pathian ropuina hi an rawn chhar chhuak thiam zawk in ka hria, a ropui ka ti lutuk a, tin an inpekna leh Pathian an ṭih zia te, Pathian hi ṭih tlak a lo nih zia leh zah leh a fak a lo phu zia te hi Hnam ropui apiangah khan a lo chuang sang zel a, a lo ropui zel mai nih chu ka zuk hmuh dan chuan. An sawi fiah thiam leh zual, an hmu chiang leh zualin a hriat a ni maw? An hmu thiam leh zual mai bakah hian an inpekna hi a zawng zawngin an inpe tawh a ni an ni chu. Hnam enge hnampui nge nge kan han tih thin ang khanin an tih tawh vek vek an ti nasa bawk a, kha kha Pathian An pan Pathian rawng an bawl an inpek pawh khan khatiang zawng zawng an inpek vang khan Pathian ropuina kha intarlang nasa a ni tihna a nih chu tiraw? Aw, keini ho ah kha chuanin kan level ang vel khanin ih te reuh tein emaw hniam tein emaw kan rinna kha kan exercise a, kha vang khan Pathian ropuina chu ngai reng si khan kan dawn dan a lang nasa lo deuh a ni te pawh han ti ta ila tiraw? Hei. A fing leh a ropui chung zelah khan an ai ropui khan Pathian a rawn chuang zel laia kha ka sawi thiam vak lo a mahse America te chuan a Pathian te hi an ram ropui zia leh an ram mawi zia te an ngaih chuan tlem a ngaihnep deuh awm te ka lo ti mai mai a mahse keini ai hian ih an ngai ropui zawk niin ka hria ka hmuh danin aw. Ropui em aw ngaihnawm lutuk kha mi ringawt pawh kha ih enge hei Louis Giglio American tunlaia khawvela Pathian thusawi tu lar an tih ih hetiang hepa hianin a sawi thiam em em a how great is our God tih thupui te hi hmangin tikhanin ih van theng reng maw galaxy a khatiang hmanga Pathian ropuina intarlang te kha tikhanin power point hmangin a sawi lang a a ngaihnawm em em mai ni chu sawi ang khanin an thiamna pawh a ril a an hriat pawh a ril a tikhanin ih scientific proof te pawh an nei tha bawk ta a. Khatianga Pathian ropui zian tarlan te khan kei pawh ka ngaithla ka en a, ka mittui te tla zawih zawih a. Tiang ang chuanin i sawi ang khanin chu anmahni aia ropui khan Pathian kha rawn tarlang zel. Kan han ngaihtuah mai chuan khawthlang ram chu an tlu chhe tawh maw? Tiang khanin an inthlah dah tih te pawh tam tak a awm a ni. Hei kan lo hriat ve chinah te pawh ih gay marriage tih chungchang neih in ang han inneih chungchangah te tin eng kawng hrang hrangah America ram te pawh tlu chhia tih te Christian na ah kan sawi dan thin a ni a. Chutih rual chuan tha tak tak an lo la inphum teuh mai tih hi a hriat a, hei God TV te pawh han en ila ih hall auditorium lian pui pui stadium lian pui pui khatin ih Pathian mite an la kal khawm hum hum a ni. Eh khatiang khan nang pawn a takin chu inkhawmpuina khan i zu hmu a ni a, chu chu nih leh khami chungchangah khan sap ram kan han tih mai a bikin America ram i hmuh dan chumi Kristian na chungchangah emaw eng pawh kha kha i sawi duh min han hrilh ta che. America ram hi a ka kal hma leh eng emaw ka sawi ve dan reng reng chuan kei chu ka hmu chak vak tawh lo. Ih TV ah te kan hmu nasa a, cinema te kan hmu a, a ropui dan te chu zuk hmu mah ila ih eng dang vak a nih tawh chuan ka ring lem lo, ka lo ti thin ngawt a. Amaherawhchu chu America ram leilung kan rah chiah atang khan thil hrang hrangin ka rilruah hian thil a awm a. America ram lo ropui dan leh lo chungchuan dan hi a chi hrang hrangin sawi tur a tam hlein ka hria. A hmasa berin a fai lutuk leh a thianghlim lutuk leh an khawpui set dan leh an khawpui insak dan leh an ruahman dan zawng zawng thil leh Mel sang khat pawh tlan mai la kan tan chuan park vek a ni mai. Kawng sir lehlam lehlam hi ih ramngaw hring mawi lutuk vek kha a lehlam ai hla pawh va tlan ila kha ai pawh an lo nia. Peng dang leh khaw dang leh state dangah pawh va kal ila khatiang bawk kha a lo nia. A Pathianin a duh taka khawvel a siam tlu chhe tawh mah hnu ni mahsela Anni chuan an la vawng nung tha hle a, hemi stewardship Pathianin a Eden huana kawltu neitu nihna kha American mi hian an vawng nung zualin ka hria a, kha kha ropui ka ti phawt, sakhuana tel hma miahin, mahse chu pawh chu sakhua ka ti tawh. Ni e, ni e, kha kha tiraw enkawltu min min dah ang tak kan nih chhuahpuina kha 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 Pathian thu awihna kha ni tlat a ni. Tichuan nih leh Kristianna chungchanga i zu hmuh dan kha i rin aiin an chu an lo la that hmel riau mai a. Aw, Kristianna a ka hmuh thil pawimawh deuh ka tih ve ang reng chu inkhawm tura kal ho kha kan han kal hum hum mai a, kal ho zingah pawh khan a dik tak chuan a then chu Zin bul tak mai i mawng lang deuh ti tih tak tak te pawh khan an rawn inchei an rawn kal a, hmeichhia te. A then chu i nalh deuh smart deuh a inchei khan awm a, tumah an insawisel lo a, tumah pawh an in en lo a, engah mah an ngai lo a, Pathian be tura kal ho an nih kha an inhre ringawt lai te kha ropui ka ti. Aw khata tang khan nangni chu in rilru a pui deuh. In rilru a sang deuh a ni. In ngaihdan te hi keini ina kan lo ngaihdan ang ngawt a ni lo a, Pathian be tur theuh theuh si kha tumah in do dan na leh in hlim takin an inbia, an in en chuang miah lo kha mak ka tia. Tin, sap ram ah ropui ka tihna chu i sermon leh inkhawm leh thusawi lai te hian an muthlu ve ngai miah lo, ka hawi kual ka hawi kual a muthlu hi ka hmu ve miah lo, hei hi ropui ka ti bawk a. Tin, thusawi tu te reng reng ina an thusawi kha ropui ka ti em em chu he khawvel ram ropui bera chuang si khan khawvel kha an hmangaih tawh lo zawk em aw ka ti a. Khawvel hun hmawr a kan chen tawh zia leh hun hun hmawr a Isua Krista lo kal leh tawh mai tur tih kha an sawi deuh theuh a, kha khan i rilru a khawih khawp mai a, he khawvel hi i lungkham tawh suh u, he khawvel hi lungkham tur a ni tawh lo a, engmah a ni dawn lo, heng hi chhe vek tur a ni, nuai bo vek tur a. A lir nghing te, a mei alh te na a tih kan vek tur a nia. Chung lam, chung lam hawi a, chung lam hlir ngaihtuah leh la Isua Krista. Hmangaihna neih zual deuh deuh tur kha an sawi ngun em em mai kha khan ka rilru a khawih khawp mai. A va han ropui ve tiraw. He leia inben bel lam hausak thur thur neih belh zel ai khan Nalisua tawk tura inpeih tura chung lam a rilru dah tur khan kha kha keini te chuan Mizo te chuanin a tam tak hi chuanin kan vanram han suang tuah ang nuam ang ber pawh kha USA te chu a ni maithei a ni ti mai ang maw? An mahse an ni chuan chu a aia tha leh zual zawk khan lo la chak a ni a, chungte pawh chuanin ngaihtuahna siam khawp mai a ni. I a dang eng nge inkhawmpui chungchangah i min hrilh duh i nei Aw, inkhawmpui chungchangah khan kan agenda te pawh kha i han khawmpui a kal ve ta chu han sawi ve deuh zawk kha ka duh a. Aa. A ropui berah chuan kan agenda lian deuh ber pakhatah chuan Women Women's Ordination kha an nghak hlel hle mai a. Aw chu chu Women's Ordination kha i khel len tak mai a nia tin a rawn i business a rawn pu lut tute khan an rawn pu lut lian bawk a an nawr na bawk a. Khawiah pawh hian i hmeichhia te hian i right kan nei ve a ni. Hmeichhia te hi i rawngbawltu minister hi an ni ve ngei ngei tur a ni tih agenda kha thawm lian tak maiin a lut a ni. Chu chu a hma chang pawh khan business a thil dang an sawi hma pawh khan kha kha rawn put luah rawn sawi luh phet kha an tum thin a. Mahse an chairman te an thiam em em a thil sawi dan leh mi han Mawi lo ni si lo a han dah that dan hi an thiam a. Ni riat ni ni tan ka hria ni lai ni kha a sawi hun a ni. Khami tur kha chuan mihring pawh kha church khami attend kha an tam leh zual em em in ka hria a, kha thil khan a khawih viau ni tur a ni a ropui ka ti a. Tah chuan an han sawi chhuak ta zar zar a, hei William Booth te ih Moody-a te ah khatiang ang Pathian thusawitu leh ih lehkhabu hrang hrang te nasa taka ziak ah Pathian thu ropui tak tak ziak ih sawitu chi hrang hrang ih kohhran dangina an nei ang hian keini pawh Ellen G. White-i lehkhabu te hi tam tak kan nei ve a, kan dah ve a. Khanga ih hmeichhia ten Rawngbawlna hi an nei ve tur a ni tih te khatiang zawng zawng kha an rawn kuat chhuak dap a ni. An lo study An lo study nasa em em mai a. Tin, a lehlamah Bible atangin he hmeichhia minister tur an ni tihna kha a awm leh awm loh kha an rawn zawng chhuak dap bawk a. Hmeichhiaina rawngbawlna zawng zawng kha an rawn en chhuak vek a. Amaherawhchu nasa taka debate leh inhnial hnuah I Seventh Day Adventist kohhran hi Bible chauhah a innghat a, maw? Bible chauh a innghat a, thusawitu dang leh ziaktu dang te ah hian i kan innghat thei lo a ni tiin thu an keuh tlut a, Women's Ordination a kha a tlang zo ta lo a ni. Amaherawhchu i. Chu chu Bible atanga an rawn kuat chhuah pawh chuan a hneh chuang lo tihna a ni maw? Bible atanga an kuat chhuah zawk ti mai ang aw, Bible atanga i sawi khan Hmeichhia te hi minister tur an ni, pastor ah te an awm ve tur a ni tihna lai tak kha a lo awm lem lo tlat mai a ni. Mipa pawh an awm tur a ni tih lai tak a awm chuang a mi. Helai kha ni chuan. Tirhkoh Paula pawn mipa awm lo, hmeichhe awm lo, Greek awm lo, Juda awm lo a tih kha a ni sia. An analyse nasa khawp mai a, khalai ah khan an ni chuan thil tak an rawn tih ah khan a tawp ah chuan an han buk an buk an khaikhin khan Khalai ah kha i Seventh Day Adventist kohhran chhungah chuan i pastor nem ngheh tur te Northern North American Division ho kha chuan an lo nei teuh tawh mai a ni. North America ah khuan i khatiang pastor chhawr lai kha an lo nei teuh tawh a i hmeichhia te kha. Mar chu aw kha kha Division tin te khan anmahni division hnuaiah chuan an lo chhawr duh a nih chuan lo chhawr kha an phal ta tho va. Mahse a pumpui anga principle a i dan ang a nih kha chu i he inkhawmpui khan a rem ti ta lo a ni. A nih tak chu. A chu inkhel laih laih tawh chinah chuan a hnai tawh hle a nih chu te han ti ringawt ila. A hnai te pawh a hnai mai thei. Aw tun atan chuan a hlet hluh rih loh va. Tin, i thil dang pakhat pawimawh deuh mai khel agenda lian leh deuh chu i gay marriage chungchang thu hi a ni le a ni. America ram ropui ber meuhah khan June thla khan a. phal rei ta huai mai si a. Khang thu te khan a hlap sang khawp mai a, tin agenda a lut bawk a, heng mite hi rawngbawltu te an ni ve ngei ngei tur a ni tih kha a lian khawp mai a. Chu pawh chu thil hrang hranga an han chhut a, tanga an han sawi khan a i Seventh Day Adventist Kohhran pumpui zawm atan chuan rawngbawltu atan chuan a rem ti thei ta lo va. Tin chu mai bakah kan Church Manual bu pawh siam thar tur a ni ta, siam thar tur correction tur a tam a ni. Partner, partner tia sawi mai te ang te kha man and wife tih te, man and woman tih te khatianga thlak tur khan inhnial buaina awm theih lohna turin kan church manual pawh a khawih danglam dawn ta hle a ni. Kawppui te tih ang mai kha, aw, kawppui te tih mai kha a lo dik tawk lo deuh a an ngai ta niang. A hmasain agenda kha chu ka pawm zawng tak a nia, a pahnihna eh ka pawm loh zawng tak zawk a thutlukna kha hmeichhe ordination kha a hnunung kha chu ni in ti tha ka ti hle mai te lo ti ve ila helai atangin maw eh tichuanin ni leh in inkhawmpuinaah chuan gay ho kha an nei in ang ho kha an rawn tel ve em? Eh tel ang, kan tam em a kan inhre seng lova an tel lutuk ang, tin khami support kha an tam ve tho mai. Ni e tiraw Anni chu thiang thil hi zau an kha. hrethiam Ni e. thui An rilru zau leh hle lutuk a te ni pawh aw. phun chhiat phah te pawh aniang tiraw Ah, khu an terrorist ropui. te pawn han huang tau em em a tin hnam hrang hrang raltlan refugee kan tih ho pawh an lut a tikhanin ah tu Mizo pawh thahnem fe kan awm a tiang khanin tu pawh hnam hrang hrang khuan nuam ti em em in ah khulai khu an chen a ni Ni ber e, mai a an chen. chuvang chuanin an zau a ni an zauna khu an ih Kawng tam takah an chhiat phah ve bawk a, ih American ho chuan bula awm te pawh a thawven thlak a, an boruak hian ngam halh mai a, an an kawm an nuam, an friendly bawk a, tiang khanin hei English kan tih ho te chuan ti deuh auh deuh thlap deuh bik ta maw tiangah chuan. Tin, thil entawn tlak taka ka hriat chu khang agenda rawn pu lut tute khan Thinrim hmaisen lutuk ka han beih kha a awm chuang lo. An duh thu kha an rawn sawi a ni mai a. An gentleman em em vek a ni hei. An duh ngawih ngawih a tih puitlin pawh an duh ngei a ni tih hriatin a hma atangin a sawi tur ho a kha. An hming an pe lut vek a, an thlalak nen an nihna nen zawng zawng. Chu chu big screen ah khan an rawn kap lut chhuak vek a, an thusawi lai kha min an hre vek a, an hmel nen an thlalak nen. Khatiang ang pawh khan an hmelah khan hei an thu duh leh an duh a kha hlawhtling lo mahse chuti em em a han bei zui duh kha an awm lo, an gentleman khawp mai aw. Nia, han au ve deuh thawt thawt te chu awm mahse an duh ang kha chairman in a phal tak lovah pawh khan thu tura a ngen pawn an thu mai a ni. Kha kha entawn tlak ka ti. Enge han belh leh duh te i neih em? Khawmpui chungchangah i neih loh chuan khawmpui zawh a thla khat lai i zin kualna vel te kha ka hre chak. Aw, khawmpui kha ni e kan kal chhan a ni bawk a, khawmpui kha ropui khawp mai a, thil hrang hrang sawi tur hi a awm ka ti. A chhan chu entertainment i thusawi ringawt a ni lo va, music khan min hneh a ni. Aw, nang phei chu chu tiraw rimawi chhungkua atanga kal in ni bawk si a. Nia, rimawi chhungkua han tih khan kan sawi ve leh lawk, kan let leh lawk ang a. Sangha zakua 75 Mizoram Beat Contest awm hmasa berah khan i The Vans tiin keini unau i keini unau i kan fanu pahnih nen i a tir takah chuan Ka u chiah nen pali kha group ah khan kan awm a, amaherawh chu midang kha pahnih tel ve an awm bawk a. Tichuan lawmman pakhatna kha best group kha kan la a, Sangkha Zakua 76 a kumah awm leh a, Vanapa Hall ah a insak tirh leh khatiang lo khan chuan kan la leh a, khatiang khan ah hei five star hotel hrang hrang India ram Surendranath-a Chief Secretary a nih lai khan ani khan I min sponsor min siam sak a, thil hmun hrang hrangah khan sponsorship kha min siam sak a, chuan i Calcutta te, Delhi te hmun hrang hrang a Bombay te khatiang kha i kan hmuh ve phah a, hmun ropui tak tak kan fan phah tih kha kan sawi let lawk ang a music a ka tel chhoh ve na lai te aw khalai kha. Chuvang chuan a niang ka thinlung kha a hneh em em a, khulaiah khan a a nihna takah chuan kan lo hre tawi deuh a, keimahni kohhran chanchin pawh hi ih hemi brass band te leh orchestra hetianga thil tih te eng emaw music te pawh hi salvation ho chauh tih turah te pawh hian kan lo ngai deuh a, mahse hmun hla kan han thleng tak tak chu ah an lo nei ropui hlawm khawp mai a, music mawi leh entertainment A hran hranah khami building dangah te pawh music lo awm reng khan leh thalai te Korean ho te pawh hlim lutuk a an zai reng te ih thalai te hlim lutuk khan ih min chawi sang a ni rilru kha. Chuvangin Mizoramah pawh hian kan ti teh ang ih music hi a basic tak tak atanga zir violin te piano te ah hemi ih tawtawrawt lam chi ho chi te reng reng te leh khuang te Hetiang atanga a bul atanga zir hian ih kan Kristianna pawh hian ih min ti chak in ka ring. Chingchang chu kan hrat viau a mahse chingchang ringawt hi music a lo ni lo tih te hi a chiang hle in ka hria. Rimawi hi a pawimawh khawp mai. Bible ah reng hian kan hmu zing mai a maw? Rimawi Pathian fakna ih hei hi rimawi chi hrang hranga amah fak tur kan nih tih te pawh Sangziaka te pawh kan hmu a. Hei thlalak ah te pawh hian Hei violin tum te hei tawtawrawt te pawh chu salvation ho in kan lo ta neih mai kha seven day adventist pawh khan in lo ta hle a nih chu tiraw Pathian ta nih vangin hei African nu ho zai ni awm tak te maw khatiang te kan hmu bawk a. Tin zai pawl ringawt pawh kha a sang a sang tel an han zai a khati lai thlalak a sen tuar ho kha kawr sen ha zo. Kha khang zai zai pawl ringawt an nia khang te kha ih khawmi kan hmunpui ber kan General Conference zai pawl an nia a sang a sang tel meuh an nia khang te khan eng nge ni thinlung hi an han zai tak tak kha chuan ih Pathian thusawi tlukin ih a sawi a ni thinlungah khan a ropui ka ti. Chuan tuna in inkhawmpuina hmun hi ih khawvela Seven Day Adventist Church World Headquarters a ni maw? Ni lo, Ni lo tlat kha kha chu. E, aw. Hei a hnuah in tlawh leh tihna a ni. A, a hnuah kha kha chu mi E, khawi khua nge hei hi? Washington, aw, Washington DC a awm a ni, Maryland hmuna awm a ni, kan General Conference kha chu. Chuti chu kum nga dan a nei a ni bawk a, i a thleng khat bawk a, inbuatsaihna pawh a tha a, a thlengtu lamin an hneh bawk a, tiang chuanin a man hla hle a ni maw in inkhawmpui chu? A man hla hle, tin Ei leh in an provide dan a kha kan sawi leh lawk tawh a, chhunah hian ih lunch min pe a, tin zirtawp ni leh Sabbath ni te hian ih tlai lam chaw pawh min pe bawk thin a. Khalaia an chaw ei tur min buatsaih sak kha a item hi tam em em mai sia. Thil hriselna atana tha hlir mai ei tur tui hnai khatiang ang mihring ei tur zat a an han buatsaih thin kha meal card min pe vek a, meal card kha kan phawrh a, an lo scan a, khami meal card keng lo kha chu a zawng zawng kha chu ei theih chuang bik lo va, hmar chu khati zat mipui min han hrai lungawi em em mai thei leh aw khami kha ropui ka ti hle mai bawk. In ei seng lo a nih ber mai chu tiraw an hnehsawh rep rep khawp mai an ni khu chu khawvel an hei US president te pawh hi khawvel vei khawvel rorel tu ang hial a kan ngaih an ni bawk a an ni chuan in to delh a an mamawh tul zualpui kan tih ang chi mihring tana mamawh ang hian nei vek tawh a basic needs hi kha vang khan khawvel dang problem ah pawh hianin Harsatna pawh hian an inrawlh nasa a, buaina pawh an tawk nasa bawk a ni. Nimahse mahni chhungkhur in to del tawh em vangin keinin kawng tha, lei min, eng, tui tih vela kan la buai lai hian anni chu khalai vel ei leh in leh khatiang khan buai tawh miah si lo va. Chuvangin ih tisa leh thlarau ah pawh theih tawp chhuah a an han tih tak tak kha chuanin an hnehsawh hle a ni tih chu hriat khawp mai tiraw. Tichuanin sawi hmaih i neih leh nakinah i rawn i rilru rawn lan leh i rawn lut leh ang a, ih khami hnuah khan thla khat lai i cham a i zin kual a, ih khalai vela i kalna te min han hrilh la, hei thenkhat chu ka hmu a, i thusawi ni awm tak te pawh ka hmu helai hian maw kha kha khawiah nge i sawi tih te, tin thlawhna hei Liza Mary tih ih Elvis Presley a fanu hming chuanna te pawh ka hmu bawk a. Khang ang kha i zinna i hmun te kha min han hrilh ta che. Aw, a lo awm khawp mai. Khulaiah kan han inkhawmpui kha Texas-a hotel nuam taka min han dah hnuah khan i Maryland-ah kan chho ta keini i pathum Puni Lawma leh Pastor Zohminga nen kan chho va. Tin, Pastor Zohruaite nupa i te nen kan an ni pawh i khulaia kal tho kha an nia. Khuta lo awm sa an ni an ni chu. An awm sa pawh a ni lo, an ni chu Shillong, Meghalaya Quata lam atanga kal an ni. Khalaiah khan kan han awm ho va, Maryland ah khan kan han awm kha. Khulaia Mizo awm te kan Mizo American te ho khu an fel em em mai a. A, a zahthlak zawk khawpin a chaw ei ah te keini teh lul ho a kha i insawm chan lo khawp ten min han awm a. Kan mamawh leh kan kal duhna pawh kan hriat phak loh khawp a thil tha khan min hruai zel a. Airport ah ni se min lo hmuak zel a, khatiang khan i engmah kan senso pawh awm lovin min buaipuina kha a hmasa in an chungah hian lawmthu sawi a tha in ka hria, a ropui ka ti em em a ni. Tin, nia hmun hrang hrang kan han kal a, a a khawmpui khan a trip kha min pe hrim hrim a, i khami a khawmpui zawhah khan trip kha min pe hrim hrim a, bus pathum vel min pe a, tichuan bus pathum velin keini Southern Asia Division ho kha chu kan kal ta. New York ah te kan han kal a, New York kha hla viau mai a, Maryland atangin kan in aiin darkar engemaw zat darkar nga vel lai mawni kan tlan kha le kawng lakah te kan chawl zauh zauh va. Kan han thleng kha a New York khawpui Times Square an tih chiah a, lei kan zuk rap thla kha chu A tun hmain a hming hi ka lo hre ve tawh thin a, kan hawi kual a tian bus atanga kan hmuh te khan Madison Square Garden tih te heng te hi a lo lar em em mai si. Madison Square Garden tih chuan Elvis Presley a te Michael Jackson a te khang an tour neihna te leh khawvela infiamna chi hrang hrang boxing te thil ropui lutuk tak mai lo awmna hmun thin a kha ka mit ngei a kan hmu ve kha ka mit deuh sulh a a eng emaw mi khawih ve deuh a ni khatiang khan ka ulh deuh sawk a ni maw ka ulh deuh sawk a ni awm e chhan thu mai anga kan hmuh ve phak tur pawh ni lova kan lo ngaihtuah thin a kha a taka kan han rap ve kan han awm ve tin New York chu a min takin an tlawh tawh an kal tawh hnuah amar chu keimah rilruah chuan America pawh New York nge nge chu a skyscrapers ho te kan hmuh ngai ve lo a ni bawk a, a nung zawng a tlu dawn dawn khawp a han en tur insang kha a ropuiin a mawi bawk sia. Tin, UNO building te bulah te kan va kal a, thla kan han la ve te khang ringawt pawh kha ropui hi ka tia sawi tur a tam mai. A nih chu. Tichuanin hmun New York bakah khawi khawi nge an tlawh ni leh khami kha inkhawmpui zawh bus an pe ta cheu a, tichuanin in thlenna an ngaihtuah pui zel cheu nge an van hnehsawh ve? Kan inngahkhawmna tur hmun kha min siam sak a, chu chu kan General Conference khalaiah pawh khan thlalak Ka rawn tih lan ve kha hmun nuam tak mai khawlaiah khuan a awm a, ih khalaiah khan bus a inghah khawm tur tih kha announcement an hmain an nei sa a, tah chuan keimahni kal kalin kan va kal khawm ta chang chuan kan chhuak ta, tah chuan min dah leh kan awmna hmun theuhah khan kan haw leh ta a ni. Chuan hmun dang hi kan kal nasa ve khawp mai a. A ka kalna pakhata ka rilru awm leh deuh mai chu Lurei Kavan sah khulaiah khuan puk ropui tak mai a awm a, a fan hun chhunga kha vawikhat fanah pawh darkar khat vel a nia, ticket luh man kha dollar 30 vel a nia, ih mi pakhatah khan khata luhna tur kha min zuk kalpui ta a, kan han tlan vang vang a, American Prairie deuh vek a nia, dang chu a zawl leh tlang hmuh tur hi a awm reng reng lo va, mahse Virginia Virginia kan han tlan thla chu West Virginia te kan han thleng thla Blue Ridge Mountain tih vel kha An lan chuan a John Denver a hla te kha a lo lang uai uai mai rilru ah hian aw kan sa thla ve bawng bawng mai a kan theih ang ang khan Shenandoah Valley tih te aw hla awm kha a tak tak a kan va rah ve khan chu lai hmun a awm chu a lo ni reng mai a, hang te khan ka lung chu ti leng khawp mai a nuam ka ti ka enjoy khawp mai a ropui ka ti. A van lawmawm em. Kha kha i sawi a nangmah i enjoy tak zet i nuam i ti tak zet tih kha a hriat a, kha kha mi mi tam tak lo kal tawh mahse mahni a thawh dan zel kha nia maw hu ram thianghlim Israel te pawh mi tam takin an tlawh a mahse a tlawh na zawng rilru a thawh dan kha kan hmuh dan pawh in ang lo bawk a kha kha i a ni enge a dang i rilru a awm. Hmun dang dang pawh kan kal a, aw Statue of Liberty awmna te khawi khawi emaw Washington DC ah khan hmuh tur a tam mai a, rilru khawih tak tak hi a tam a, tin Arlington National Cemetery sipai thlan mual khang lai te Changing Guards an tih te khawvel ina hun ropui an ngaih sipai duty darkar tina han inthlak lai an uluk zia te tin American ho hi an lo ropui ka tihna em em chu sipai a tan hi chak awm zawk zawk mai an thlan mual te an che a mawi lutuk a tin sipai te an chawi mawi thiam zia te an mitthi vui dan te leh hrim hrim a khulai hmuna ah Thlanmual ah te an hming an chawi san zia leh an tih ropui zia hmuh khuan sipai chan khu chak awm zawk zawk in ka hria. Tin, ka zu tawn ve ropui ka tih deuh ber pakhat chu ah ka cousin te an awm ve a khulai ah Harry Sailo te unau te hi hei hi ka cousin te an nia ka nu te lam atangin an fel khawp mai a. Eng nge i hmuh dawn tia sawi hreh si a, mahse ka chak bawk si a, a nihna takah chuan magazine ah te ka lo chhiar tawh leh cinema te ka lo hmuh ve tawh Memphis, Tennessee leh Memphis vel hi Elvis a Graceland te hi ka van hmu chak e khan ti zauh a, Taite Senah an sawi ang mai hi nia chak leh khulai Americans ho khu chu I chak leh i pawh hi sawi ngam hi a ni lo, a lo thleng vat zel a min pe zel mai a, chu chuan lo ngaihtuah ta mahniin engkim kar an arrange a, kilometer a in an chhiar ve lo a ni chuan mel khuan an chhiar a, mel sangkhat leh zahnih leh sawmsarih vel a kalna turah pawh khan kan kal a ni, i kan awmna hmun i Maryland atang kha chuan ropui khawp mai a. Ah hotel ah pawh vawi hnih vel lai chu kan riak zak zak a ni tichuan ah Grand Ole Opry hemi kan country singers ho tak tak Country Hall of Fame te awmna hmun kha ah Chingchang lian pui pui lem atangin min lo welcome a, aw ropui em em mai khamiah khan a chhungah luh khan an zai te man chawi ticket te kha lo awm ve a tiang kha a a va en vek thei a, khangah te pawh khan kan va kal ve nual nual a khalai hmunah te khan tichuan Elvis-a Graceland lam pan chuan kan kal ta a, ah nia cinema te Krishna Talkies tih vel atang khan Zodina awm hma atang pawh khan Zodina te pawh a lo ni chho zel a, Elvis Presley a film te kan lo en a, ah kan lo kan teenage idol a lo ni ve tak meuh meuh a, khang khan a hmun taka Graceland a kan thleng kan lut a, Elvis Presley a in hmachhawn a kan ding kha chu Ka induh ve hle mai bawk a, khalai chuan a mi tam tak pawh an thleng phak bik lo, helai chu ka va thleng ve ta nih hi ka tia tin chu mai bakah hun hlui kan naupan lai zawng zawng te pawh kha ka ngaihtuah chhuak a, kan thlen phak loh zawng zawng hi min thlen tirtu hi sakhaw biakna hmun ni lo mahse khalaia ka thleng thei kha Lalpa hi a va ropui em? Heng zawng zawng hi provision min pek hi Pathianin min pe a ni si a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka ti tawp mai ni Elvis a in kha ka thlen khan a inhmeh lo viau pawn kan hre mai thei mahse kha mi hmun thleng thei a min hruaitu kha Lalpa a ni tlat a ni. Inhmeh lohna a awm lo reng reng maw? Elvis te pawh kha Pathian hla pawh sak nasat kha engmah kan hre hleinem a nihna takah chuan maw thlarau dinhmun pawh tiraw? Tin, US mi ngei ngei a rama awm pawh khulai hmu la hmu lo te pawh eng emaw zat khan awm ang a, Hei India rama awm pawh Delhi hmu lo pawh kan tam a, khatiang deuh khan ni mai a maw? Thil hmun pawimawh pawh khu a ram a lian a, zau bawk a, kha vang khan ih a hmu lo te pawh an tam ang a, kha kha hetlaiah i sawi ang khan ka hriatthiam pui che ih mi India ramah North East ah Mizoramah chutah pawh ih thlan chhuah zingah mitlem pahnih vel lek zi pahnih thum lek zingah khatiang khan intel a ni a, kha kha van neihna. Tin, pawisa nei ringawt pawh kal theih chuang lo a, visa te hmuh a har a, tin damna leh hriselna te ngai a, maw khatiang khan a ken tel a tam a ni, khulai hmun thleng thleng a kal tur khan chu chu ih Pathian hnena lawmthu in sawi kha a awm ngawih ngawih a ni kan tihpui che a ni. Umm. Tichuan khalai kha kan sawi zawm leh lawk anga ka sawi chak riau si a, Elvis Presley-a inchhung kan han lut chu a a sakna te pawh a rei tawh a, A in ropui lam ni lovin a ram, a Graceland ram chhung ringawt kha chu acre zanga bial a nia ka va zawt deuh ngawt a, ih acre zanga bial a zau in a ropui em em a, a kal hmun han fang tur phei kha chuan bus pahnih kha a vir reng a, aw bus pahnih a kal te kha a ngai a, tin a chhungah khan kan han lut ta a, Elvis Presley-a hian zun hi a lo nei em em mai tih a lanna chu ih. Khung lai i eng nge ni monument an tih te ah i White House te tih loh ah chuan i America tlawh hlawh ber a lo na ve reng mai khu a mak em em a ni vawiin ni thlengin a thih sanna pawh a rei tawh a. Tin a inchhunga kan han lut kha ropui ka tih leh em em chu mite chuan theih tawpa an zai an tih hian A milar em em te pawh hian Golden Records hi pakhat te hian hlawh chhuak thei chauh a ni. Mahse Elvis Presley-a chuan pindan thui lutuk bang khat phei tuar khan Golden Records kha an lo tar a, hetah kawi leh lamah pawh an lo la tar zel a, ka va chhiar ngat a, hei hi chumi hla chu nia chutiang chutiang chu nia. Copy nuai za hral a ni tih te, copy nuai 50 hral a ni tih te kha a lo ni thluah mai Elvis Presley-a hi a lo van ropui em ka ti. A hla piang kha a hit tawp zel mai ni tiraw. A ni, helai i thusawina hmun hi khawi lai nge Maryland nge? Kha kha Maryland ah a nia aw, Mizo Mizo Kohhran te ti mai ila, khutah Seventh Day Adventist Kohhran te, First Church of Mizo Adventist Church ah khan khalaiah khan report pe turin helaiah layman ka nihna ang hian Daniel Paul chhantu kan intia. Ih hemi mission worker kan ni ve lo va, mahse mission hrulah hian mission worker leh kan conference support tur hian layman te hian kan theih tawpin tan kan laiin ministry te pawh kan nei ve nasa a, evangelist te pawh engemaw zat kan ruai ve a, khata a chairman te ka lo nih ve tawhna ang a report pe in i khalaiah khan thu ka han sawi ve a, min sawi ve tir a report te min pek tir ve a ni. Mizoram lam report i zu pe a ni maw? Nia, Mizoram lam report te. A nih tichuanin khulaia Maryland a Mizo Advent i Seventh Day Adventist te in inkhawmpuiah chuan an rawn kal ve an awm em? An kal phak lo mai thei kan indanin a hla em mai a aw, a zan riak tak tak Nau kal ngai ni vang ka chu phei chu ka hriatpui hauh lo. Mizo an awm leh awm loh pawh ka hre tawh lo. An awm mai thei Tennessee ah chuan an tih zah te. A nih tichuanin khulai i zin chanchin enge han i rilru a awm i sawi belh duh te ila nei em? Inkhawmpui emaw hmun dang i fanna emaw kha? A ni e, hmun dang fanna te pawh tam a tin a. A tha lampang hle leh ropui lampang hle pawh hi ni chuang lem lovin a tha lo lampang te pawh hi tlem azawng te pawh chu sawi ve pawh hi a tha tho in ka hria a. A chhan chu ram ropui lutuk leh kan hriat ngai loh ramah kan kal a, chet chhiat zeuh zeuh pawh hi kan nei ve a, kan nui ru kar kar thin a ni. A chhan chu kan hriat ngai loh ram tak tak a kan zuk kal kha nia. A hotel ropui tak mai ah te min han luh tir a, ka tiang angah la cheng ve ngai hek lo hi. Kan han inbual dawn a, vawikhat phei chu ka inbual tur kha bathtub lian pui mai kha a awm a, bathtub ringawt a inbual kha chu ka lo ching chang si lo va. Shower kha ka en a, ka hmu a, ka han melh vang vang a. Shower ah khan inbual ka chak zawk a. Mahse shower kha a tih nunna hi ka hmu lo reng reng a bangah khan ka dap chhuah vek ka hmu ta lo va, bathtub ah chuan ka inbual ta. A tukah chuan hetianga an janitor tifaitu kha ka zawt ta, kan zawt a kha a ani chuan ho te mai hian a hnuai lama hetia tap englo na chungah te hian pawh tur pakhat hi a awm zeuh a tian an pawt a, a a chung lamah chuan a lo chhuak ta mai, umm ka hriat tawh hi ka tia a ka han Intithiam tawh khawp mai a, amaherawh chu a a tui, a warm, a cold, a hot tih lai bawr vela kha i hriah lo deuh hian an ziak a, eng nge ni kan hre lo kha lai kha ka lo va khawih nasa tawh aniang chu. A ruak vek a inbual tura ka han awm tawh kha. Kan pawt hawng chiah chu a sa ber mai khan a lo chhuak a sa ber mai a lo chhuak kha bathtub chhungah chuan khan an lam kual leh ta zar zar a nih chu a khatiang ang vel mai mai kha sawi tur hi kan ngah ve khawp mai kan hriat loh ram dai kan nia thlak tak tak hi a tam khawp mai. A dang enge pakhat i chet chhiatna deuh a la awm em? A. Chiatchhiatna chu ka ngah khawp mai. Thil ka chiatchhiatna rau rauah thil pakhat sawi ka duh chu thil tangkai a nih leh nih loh ka hre lo va. Mizo hian kan zin dawn hian thil hi kan inthawn nasa khawp mai a. Ih thil kan inthawn hi tlema tun hnuah chuan kan fimkhur ve deuh te pawh ngaiin ka hria a. Tichuan kan kal dawn a, kan kal dawn kan hriat kha chuan chhungkhat laina te kha chawhmeh eng emaw Mizo chawhmeh tal te pawh kha zuk hmeh tir kan tum a. Tichuan a hran te tein kan fun ta, kan fun zel a, kan suitcase ah khan kan dah ta. Ka suitcase hi Munich atanga kan han zin a, kan han kal kha tichuan kan han thlawk leh zel a, hetah London Heathrow atanga ih Heathrow atanga Texas kan han thleng phei khan i ka suitcase hi a lo thleng ve thei ta miah lo mai ni. A lo thleng ta lo kha kan mang ang em em mai a, kei phei chu an ni khatna phei chuan ka zinna ngai ngai ang khan ka va inkhawm tawp mai ni ka suitcase kha a lo thleng thei lo a ni. Kan mang ang khan kan phone nasa a, airport ah pawh kan phone a chutiang khatiangin. Tin, kan khotu ti mai la min hruaitu deuh ber Upa Lalnilawma i suitcase pakhat pawh kha mi thil thawn tawp kha a nia suitcase pakhat kha. Kha kha a kim lo bawk a ni. Kan pahnih chuan suitcase chu kan dawng lo ta ve ve a. Ani chu vanneih thlak takin a carry on bag ah te khan a thawmhnaw a lo dah hlauh a. I khang tiang ang khan i. Kan suitcase kha kan nei ta lo a ni. A chhan a hnua kan hriat chuan kha kha an detain ta tlat a. Kan suitcase kha an han scan khan thil fun bial tam tak awm si kha an tunlai khawvelah chuan an ngaih a tha miah tawh lo. Aw, an ngaih a tha miah tawh lo, an duh miah tawh lo a ni. Kha kha an hawng a, an en chhuak vek a, khami hma loh kha chuan an rawn chhuah lo a ni. A hnu ni hnih hnu velah chuan Ka suitcase ngai chu lawm takin ka dawng leh a. Engtin an ti chhia em? A a kalhna te chu ti chhia e, an hawng vek mai a ni. Chutiang chuan eng emaw hi Mizo te pawh hian hriat tur hi kan nei belh ve em aw tih te kha ka ngaihtuah a. In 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 thawn uar lutuk loh te pawh tha nih chu tiraw? A ni mai thei aw, khulaiah khuan i Chuk tuah huan khuan nei vek a, Mizo chawhmeh khu an min lo a aia fresh zawk kha min lo hlui vek tho a, chuvang chuan a thawn loh tur tihna ka rawn sawi vak lam ni lovin kan fimkhur deuh hi tha mah awm ang aw ka ti a. Tin chu mai ni lovin kan inkhawmpuinaah khan Texas lama kan kal daih avangin heta kan haw lehna a neitute thawn thlenna tura kha Ih Maryland daih a nia. Tichuan ka la keng ta zel a ka suitcase khan. Maryland a kan thlen hnu khan ka suitcase kha a lo thleng ve leh thei ta reng reng lo a ni. Khatah khan a tang leh ta ka suitcase kha. Chu thil vang bawk chu a ni thil kha. Ka lai te kha aw ka chhiat chhiatna rapthlak tak chu a ni ve a ni. Min han thawn duh a ai lo tih te i nuam lem bawk si lo va maw kha kha mahse lam hla lutuk te leh inthawn chi awm ang te kan hriat hi a ngai khawp mai. Israel kan kal pawh khan kuhva hring keng inthawn avang khan kan buai phah hrep tawh maw airport ah kan tan phah nasa a ni khatiang ang te. Kha chuvang chuanin fimkhur a ngai khawp mai. Tho mai. Tichuanin enge a tawpah i rilru a awm khaikhawmna thlirtute tana hriat tur i zin atanga i rilru a awm Pathian thu emaw eng pawh kha kan ram chungchang leh khulai han khaikhinna emaw kha min han hrilh leh ta che. A hmasa berin kan kal chhan tak Pathian thu kha i kan zuk khawmpui kan zuk kal chhan kha nia nichina ka sawi ang deuh khan kan thu ngaihthlak te kan thil hmuh te engkim mai church establishment organization leh a function hrim hrim leh Pathian thu min fahna zawng zawng kha chuan ka rilru chu a hneh khawp mai a, engtin tak nge kan ramah chuan ka puak ka ka put haw dawn chu ka hrethiam pha lo va, amah chu keimah personal ah chuan he khawvel hi a bera innghahna tlak a ni tawh lo a ni. He khawvel lo ram dang hi ram nuam zawk hi a awm a chu chu kei aia mi hausa daih kei aia mi ropui daih pawn an lo beisei chu kei tehlul hian eng thil dang hi nge ka beisei ang tih kha khawvel thilah eh Pathian thu thilah chuan ka pawhaw ve a ni. Ih ka thar sur e ka tihna ni lovin mahse kha ka ka rilruah ka pawhaw a tin khawvel thil tam tak ka pawhaw tel a a chhan chu ih nakinah chanchin buah te pawh hian la ziah ve hial ka duh a an awm dan hi sap ho nun dan hi entawn tlak tam lutuk a awm a ni an polite zia te maw entir nan ih kawngah kan kal ho ta dawrah te kan lut a dawrah an lo chhuak hmasa ta i lo chhuah ve hma chuan kha gate kha an lo pawh sak che an lo dawm reng mai ni maw tin kalkawngah te pawh kal dawn ila min kal khalh lo darah bengin khawi maw ka lo kal ve teng an ti mai lo maw ih dawh thei tak hian min nghak zel a ni engkimah hian. Mizo te phei chu a khawi khawi a maw kan tum thla thla lak te kan hrat a, kan ti a thla te kan lo la khawi khawi a maw mahse motor te an ding a horn pawn pe chuang miah lo va dawh thei takin an nghah a zahthlak thei hle zawk a ni. Khatiang ang an polite na te tin mihring hrim hrim hian min hre ngai pawh ni si lo kan thlenna kawtah te zing nilum aia te kan han chhuak mai mai te a Hmeichhia hmel tha tak tak te an car atangin hai an tia min rawn vai a, min hre chuang miah si lo va, a tu ber nge min rawn tih tak chu aw te kan intia kan inzawt vel mai mai an tumah kan lo hre si lo va. Khatiang ang khan an ram an ti nuam ka ti, an ram chen kha khualzin tan a nuam aw an polite em em a, a thil dang tam tak faina an han ngaihtuah zia te hi ropui ka ti a. Ah tia inkhawm kan kal hawm hawm kha bawlhhlawh pakhat mai hi ka hmu ngai lo va, vawikhat chu ka hmaah hian ih lehkha tla ka hmu hlauh mai a ni. Lehkha tla ka hmuh hi ka hma tlangval pakhat kal chuan a la ip te ah hian a ak ta daih mai a, kha khan ka rilru khawih thui khawp a, an ram a fai kan tih kan tih hi an ram hmun phiat te an tam vang ni lovin a ram mihring te maw a mihring ten an lo zir a ni tih lai kha Mizoramah pawh hian rawn puak hawn hi ka duh ve tlat. A tha lutuk ringawt kha kha tan rual kha a ngai a, hmun phiat sweeper ringawt ah kan in nghat nghat a nih chuan kha kha dik thei lo reng reng a, tin kalkawnga kal mi han nghak han tih te an dawh theihna an polite na ringawt te kha helai chuan naupang te te pawn upa zawk te an su her lawp lawp mai a maw an kal pel an kal pel thuai thuai a ti mai teh ang hetiang khanin ih kan inzahna ai upa zahna kan tih te Mizo tlawmngaihna kan tih te pawh hi a awm lo hle te pawh hian a hriat tawh tlat mai a ni ih kha kha eng nge kha a ropui ka ti. Tin Pathian thu zawng pawn chui sawi ang khan hausa tak tak zawk ropui zawk pawna ih Eng nge ram tha leh zual an chak a nih chuan Pathian thuin he leia thil awmah hian inrinna nghat lo ula chung lamah nghat tlat ro tih kha khi lam chung lam kan en reng loh chuan helai he leiah hian duhamna inbenbel tumna khami kha len zel kha chuanin kan nun hi hah dawn a chuvang chuanin neih loh tur tihna lam ni lovin Ih chawl chunga ih awm dan he leia khualzin kan nih, khualzin tha tak nih dan thiam a ngai nih chu tiraw? Chu chu ka sawi chhuak thiam lo a, ka duh ang tak chu mi rawn sawi chhuah tak sak tak zawk chu a ni a. A lawmawm hle mai chu zir chhuah tam takin nei a, i ziak te pawh chu lo ngaichang ila hei ih dawrpui a ih uaime chanchinbu pawh i thil ziah te hi ka chhiar zauh zauh a ngaihnawm ka tia. Tiang khanin a sawi a kan inzirtir a, kan inhrilh nawn ngun pawh ngai. Khatiang ang hun vawn dikah te, faina chungchangah te, an polite maw an hawihhawmna ah te, mi an duhsakna ah te i sawi ang kha an sawi thil mamawh duh sawi ringawt pawh a nuam lo zawk a inthlahrunawm zawk tih ang khan kan Mizo zu pem thla te pawh khami mi zia khan zu copy an zu la vek tawh mai kha a lo nih a lo ni tih a hriat a tiang ang khan ih helaia kan tih theih loh kha khulaiah chuan kan ti thei a ni. Chuvang chuan helaiah pawh khan tum ve ngai a ni tih kha ih a lang khawp mai. Le inkawmna hun tha tak min pe a lawmthu ka hrilh che a, Lalpan malsawm che sela ti hrisel zel che sela ih Lalpa leh Kohhran tan, ram leh hnam tan malsawmna ni zel turin duhsakna ka han hlan che a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Ka lawm e. Le tunah khan Pu Vanhmingliana Dawrpui Seven Day Adventist Kohhran tun hnai lawka khawvel ram ropui America rama khawvel pumhuap inkhawmpui a kal zo kan han kawm a, a ngaihnawmin a bengvar thlakin a hlawk thlak em em a, kan thil sawi tam tak te kha ngaihtuah zui a, tin a hman a hman nghal chi practical a hman nghal chi te pawh a awm a, kan tih theih ve te pawh a awm a, tin rilru lam thlak thleng ngai te pawh a awm a ni. Chuvang chuan chung lam thlir chungin he leiah hianin ih that taka Lal Isua Krista nun dan lantir tur, midangte tana malsawmna thlen tur kan ni, mite tana harsatna thlentu ni lovin ih khalaia ah khulai an fel zia, an polite zia, mite tan an in an inpek nasat zia atang ringawt pawh khanin keini Mizo te hian zir tur tam tak kan nei a ni tih kha kan hre thar leh dawn nia. Lal Isua Krista mi zia hi he leiah hian kan tarlan a eng tarlangtu kan ni tih hi kan hriat a, kan tarlan zel hi a pawimawh a ni. Kan programme in lo en avangin lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se.